Hive Production Friendship Test Action Arini leh Zorina hi ka tan an pawimawh a, ka kawm ngei em em a. Chuan Arini bik kan sawi hmasa phawt ang a, Arini hi a fel a, a rilru tha a, chuan thil zawng zawng ka hrilhna ve hi a nia. An pahnih hian ka hrilh ka hrilh tam em em a, a bikin Arin hmeichhia a lo nihna angin ih ka hrilh hnem zawk a leh in share tur te harsatna leh kan hlimna te pawh kan in share ve a ih kan intawnna a la rei lo a la rei em em lo na chungin ih ka kawm ngei em em a thian tha mai pawh ni lo unau angin ka kan in kan in en a nih chu unau angin kan in en tak meuh meuh a thian tha ai hian an hlu mah mah zawk a ih fiamthu kan duh ho bawk a kan nui ho bawk bawk a a chang leh kan chap ho a tiang chu nia a Zorina bik hi a la a ve phuang phuang tawp bawk a ani pawh hi ih a nuih ei thil harsatna ah te hian thil ah A light zawng hianin min a sawi min dah thiam thin a, kan rilru put hmang te hi tiang chuan zaipui an nuam dun em em a, kan kan che ho kan chhuak ho zing bawk a, chuan ka tan chuan an tha lutuk ve ve tawp a, ih harsat lai leh kan hlim lai a ih ka thian koh ve ber tur te pahnih tak meuh chu an ni. Hive Production Friendship Test Take One Zorinsanga Sailo ka ni. Arini leh Cindy hi Prison 2016 atang khan kan inkawm chen a. A bikin Arini hi kan sawi hmasa anga Arini hi ka hmuh hmasak ber atang hian i amah hi zahawm ka ti em em a. Chuan Prison zel kha keini chu kan pathum hi chuan kan inkawm dan a ni a. I Arini bikah hi chuan amah hi ka hmuh hmasak ber atangin zahawm tak a niin ka hria a, ka rin ang ngei pawkin Pathian thu awi mi leh Pathian ṭih mi tak, mi zahawm tak a lo ni ngei bawk a. Keimah nunah ngei pawh hian thu tam tak hi amah hian a nun a nun danah hian a sawi ṭhin a. Chuvang chuan a zang chuan ka hawl eng nge Pathian lama ka ṭhiannu ṭha ber te zinga mi ah ka chhal hial a. Chutiang bawkin Cindy pawh hi Prison aṭang khan Kan inkawm a, Cindy hi kan sawi zau deuh duh chu ih prison ah pawh khan huhang ngah ber a ni a, ka kawm chak em em a, zaithiam ka ti bawk a ni. A zaithiam hi ka ti ve ve a, amaherawhchu Cindy zawk hi chu eng nge tlem a ka lo hmuh hmasak, ka lo hriat hmasak a nih avang khan zaithiam hi ka ti em em a, ka hmuh hmasak ber phei kha chuan ih hmuhpui thu ka tum lutuk na lamah nge mawni ih Cindy hi chu a ho hi ka ti ang reng khawp mai a, amah hi kawm a nuam a, ih a hawt em em a, nih kan thian ho min ti hlim tu a ni a, keini pathum kan thian pathum hi eng nge ih in kan inkawm nge em em a, ih prison chu nitina ih zai lampanga kal kan nih kan kan competition lai pawh khan nitina kal kan nihna ang kha kan inkawm nge em em a, chuti ang chuti ang chuan eng nge Pathian thu lamah pawh gospel artist kan nihna angin tihian tun thlengin kan la inkawm a. I Pathianin a thian tha tak min pek leh unau tha tak min pek te an ni ka ti lo thei lo a ni. Friendship Test, High Production, i thlir mek a ni, Arini, Lotlang leh tan. Zorina, ah Zorina hi a hmain kan inhre ngai lo a, Praise On 2016 atanga inhria kha kan nia. I khami intihsiak lai pawh khan chutin kan la inkawm em em lo a, amaherawhchu intihsiakna te a zo a, tiang hnuah khan inkawm chho kan ni a. A then phei chuan tun ang laiah phei chuan hei ka bialpa emaw te an ti a, amaherawhchu ni e ih a awm ve tho a, ih kan thlalak te ka tiang vel leh kan inzui nasa bawk sia a awm ve tho a, amaherawhchu ka bialpa ni lo a Zorina hi ka unaupa anga ka en a ni a, fel em em a rintlak a thil sawipui a nuam a leh ih enge min ngaihsak thiam em em a. Chuanin i min duhsak bawk a, engkimah enge unaupa anga ka en tak tak a ni a, chuanin chhungkua angah pawh kan inpawh em em a, chuanin amah hi a rin tlak a, a tui zawng zai hi a tui em em a, ah enge hei scooty vela kan inphawrh vel pawh hian ni chu zai vak vak zel mai a, ring deuh deuh hian a zai mai a, a fel em em a, i amah hi a invawng bawk a, keimahni ai pawh hian a invawng emaw ni aw tih tur ang hian a awm a, i. Enge unaupa tha tak a ni. Cindy, Cindy leh Thanpui ti deuh kher teng. Cindy, hmm. Ka nau en ve ngawih ngawih hian he nui a nge engtia ka sawi ang i Cindy chu thil hrilh thil hrilh a nawm mai bakah mi hi a hrethiam em em a i thil kan in share nasa a hmeichhia tih takah i phone atang te ah phone atang lo te pawn thil chi hrang hrang kan sawi ho a i hla chungchang te thil dang i chhungkaw chungchang te pawh tawngtai pui ngaih pawn tikhan kan in tawngtai pui tawn a i unau ang tak tak in en kan ni a Zorin ang bawkin Cindy pawh hi I praise na atanga inchhia kha kan ni a, kan inkawm ngaih em em a, Pathianin thian tha tak min pe hi ka lawm em em a, i enge i thian tha mai bakah unau tak tak ka ti mai maw, pianpui ni lo mahse pianpui unau dang tak tak a ka en te an ni a, ka lawm em em a, tichuanin i i Cindy hi chu i enge a thil duh hi chu i neih ngei ngei tum ni hian ka hria a, mahse a chhe zawngin a ni lo a, thil i nge i thil tha zawng lampangin ni a leh rintlak tak engkim hrilhna tlak a ni ka ti. Yeah. Come on. One minute. Tiki. Ni su. Tum hmuk tur. Vat lo te em em. Pade nang huin ko anuam lo. A thla muan thlak lo tur a. I rawn nui hnai. I thawk i thawk ai sia mi. I hnar thawk ai. Ka dui ka dui ka dui. Min kam i dui. Tak tui la a lum. Tak a. Cindy hi a mizia hi a harh em em a chuan A hlim theihna hi kei chu ka ngai hlu a tha ka ti. Chuan mahse duh aiin nghah ngai rei thin. A zai a zaia a zaia facial expression hi ka awt tawp. Chuan amah hi a hmuh nawm a puan bih a thiam ka ti em em. Chuan mahse ler jokes. Tata ka tan hian an hnu a Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi thin nangmahni ka kawm theih cheu vang hian. Chuan Arini hi a zahawm ka ti a a pian a niang chu tak tak ah amaw a mizia te hi tha a ni pawh chuan mahse ni pawh dur tlangah a sawm ngai thin a. Ka hah. Ko sawp ang che thin a. Tak tak ah min fui a min zilh tu ania ka tan i hlu ka tan a hlu lutuk. Chuan ani pawh hi maw a let jokes. Pathian hnenah lawmthu ka sawi a an ni pahnih ka kawm thei vang hian chuan ka thuruk te engkim ka hrilhna thin an ni. Thank you. Cindy kan sawi hmasa ang aw. Ka thian neih te zingah thian tha hi ka ngah lo a, ka thian tha neih te zingah hei ka van ila min then tu ka ti mai. An ni ang angin kan inkawm vek thei a, kan mizia a inang lo a ni tia in en tup kan mizia a inang lo a, kan piang pawh a inang lo vek ta amaherawh chu an ni ang angin kan inkawm vek thei a, chu chu enge nangmah ah pawn chutiang chu ka hmu thei a ti mai ang maw ih ka lawm em em a, chuanin enge thuruk ih engkim kan inhrilh ngam a, chhungkaw thil pawh engkim pawh ih. Ka lawm em em bawk a, chuanin ih nge a mizia aw i mizia hi nge mi hlim thei tak i ni a, program neih na ah te chhuah na ah te enge hmelhriat loh te pawh i tawng ang chutiang ah chuan i mizia hian mi tumah hi tih lung ngaih ka ring lo va, ah chu chu ka beisei tlat bawk a, nangmah ah hian ka hmu tlang theiin ka hria a, chuan keini pawhin mi ti lung ngai ngai lo va, chuanin ih i zai thiamna hi ih enge midang beng midangin an ngaihthlak ang a ngaihthlak ve hi ka chak a ni. A chhan chu i zai thiam tawp ta, i aw a danglam bawk ta. Amar chu keimahni chu ti hian unau anga i en ka tih vang hian enge hei i hei kan lo chang ve nasa a ni chuvang chuan hei midang ina thiam e a chhin tih chu hman thiam tak an tih ang hian tiang hian ka ngaithla ve chak a, i zai thiam tihna a nih chu. Thil phal em em a, chuanin i zinpui a nuam a, hmun hrang hrangah kan zin dun tawh a, zinpui a nuam em em a tih ka sawi dun a ni. Chuanin Zorina hei a hmel hi a hmel chu hei en liam ve tawp tawp ta ila a hmel en aiin a fel daih a, mahni puitling lutuk a Zorina hi i enge a inngahna tlak a nia, chuanin i enge i. Inngahna tlak a nih piah lamah khan thian tha anga te inngahna tlak ni mai mahse a nu tan hian inngahna tlak hi a ni chiang lutuk a, chu chu kei keimah pawn ka hmu thei a, ih chuanin a nu hian a lakah hian beiseina a dah sang tih ka hria a, amah pawh hi ka fak tawp amah ai a kum enge a kum phu lovin a puitling chuanin ih thian tha ber te zinga mi a ni a, ih Cindy nen hian. Enge unau ang tak takin ka en chauh a, engkim ka share chauh a, chuan mi hlim thei takin ih na hi ka lawm a, enge thil kan in share a, ih engkim min lo ngaihthlak sak a chuanin enge i hriat thiam tur ang zawng te min thil te min hrilh phiah thin a, ih min en hrang lo a ka lawm em em a, chuan mi in ngaitlawm takin i ei chapo lo tih ka hria a, chuan mi in uluk i nihna te hi entawn tlak ka ti a, ah chu chu ni mai. Lawm. Thank you. Kan sawi veng aw. Le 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 le. Ki chu a hran ve ve ka sawi dawn chuan a intih la daih. Ari one, Zorin one tiang kha hre em. Ari ni pakhatna chu a fel a, mi kawm nuam a nia, ka tan unau nu ang tak tak a nia chuan kan in unau na hi ka ngai ka ngai hlu a chuanin thil ka thlen theih na zawng zawng ang deuh thaw anih chu ka thlen theih na i nia leh i lo dawnsawn thiam thin dan avang hian ka lawm tawp bawk a hei harsatna te a tlangpuiin kan inhrilh thin ta chu chu hei ih min lo hnem dan te leh. I lo dawnsawn dan avang hian ka lawm em em a chu chu i i lawmthu ka hrilh nghal bawk che a chuan Zorinsanga pakhatna eh Zorina Zorina pakhatna chu ani pawh hi a fel em em a a a phuang phuang nge tih loh chuan hei a a kei aia naupang ve ngei a len ang ho hian mah hei a rilru hi tha tawp a ih rilru kawi leh hei thil negative deuh lampang a chhe zawng ngawr ngawr a a ngaih ngaihtuah pi mi an awm tlat hi hre ang tiang chi hi ih i ni ve lo hei i ni ve lo a hei thil a eng zawnga i thlir thiam dan hi ka fak tawp bawk che hriat chuan ih inchhungah i tangkai ar in i sawi sawi tawh ang kha inchhung inchhunga i tangkaina leh inngahna tlak i nihna. I i i a viau e tih loh chuan i lo i puitling ru viau tho sia ka mi ka chak deuh bawk a ti hriat chuan a rini mi hlim thei a nia chuan fiamthu kan in kan in kan kan thawh bawrh bawrh a haw ngai lo a i i i a rilru a zau ka ti nang pawh hei pawh i i in share tawn hmur a ka tia maw i ni ve tho sia chumi chu in pahniha in fiamthu ah in fiamthu in dawn sawn thiam dan hi hrem hei rilru te deuh an awm thin ang hi lo thinrim pui hman zel ang chiang kha in ni ve lo a chu chu ka fak dun em em chu a nih chu chuan ka fiam nasa si cheu a in lo hawp a lo ti ka lo thin a chang kha chuan a rini thiam thil ngah em em lo mahse a thil tiah hi chuan hei a bur ve tlat zel a bur a nghet amah hi maw mi nghet a nia nun nghet a nei a a thil tiah a hma a hma a hma thil awm tih tur lo tla se chu chu puitling taka a ti thei thin hi ka ngaisang a chu chu. Tha ka ti em em bawk a, hei pawh hi khur dawr dawr chungin khur dawr dawr chung hian hei thil kan hma thil lo ti tura min tih ang chi hi ih a hreh viau chung hianin a ti ve thei zel a chu chu a tha ka ti em em bawk a hreh chung chunga a ti thin kha maw khatiang kha a tha ka ti em em a chuanin hei kan duh tlang a kan hre vek a kan pathum hian chuan ih chumi chu. Ka thil eipui thei zel hi an ni a, duh loh em em hi an nei lo a, an ei thei vek a a nuam an bula awm a nuam. Chuanin zaipui an nuam a, Zorinsanga vawi peih tir A dik a ni. Vawi ve tho kha. Step ah kan step ah kan chho ta tiraw step ah kan chho a Zorinsangan hnung Zorinsangan hnung a kan kal chuan hei a hnung a hnung lamah hian a mawng zawn ah tak hian lu hi a lo awm thin a rawn vawi thin in Tunge a rin i tih kawt a in vawi khum ta. Hei amah hi a vawi hran tawp a ni chu maw a pumah hian gas lang hian chu hei mahse chumi chu kan unau zia lantir na a ni ta hei kan bulah thil tih hreh kan neih loh zia te leh engkim vawi thlengin kan in share kan vawi ho chumi chu ni chu hei kan kan inzawmna hi a tha kan pui zel ang aw Thank you. Ka ring vak lo kan. One. Lo. Kei chu sawmriat in in zo ang maw? Ka rawn tlu dawn e aw. Engzah mawi tih kei chu engzah mawi tih engzah mawi tih sawmriat a sawmriat chauh i ni lo. One, two, three. Min hil dup em? Cindy chu. Ka thiante pahnih hi ka ring em em. Kan vawn loh a tluk pawn min ring tho ang. Min ring tho a ai a ai em ni. Ka ring tih a in hria chuvangin. Ka tlu tha leh rawh tlu tha leh rawh. Tlu tha leh rawh. Ka tlu A hma deuh hlek a nia rawh. Hei i sang lutuk a min dawm nghal rawh. Hei englo rawh. Nia la tu. Le. One, two, three. Ku hmasa ber ang tiang in kual leh phawt ila. Vawiin chu nuam tiro. Nuam tawp. Ka beisei aiin a tha. A nuam. Inkuah te kha kan la ti ngai miah lo a, kum 2016 atang khan kan inkuam tawh a, mahse kan la inkuah miah lo tiro. Chuvang chuan Kan inkuah khawm lo. Chuan i i i in compliments min pek zawng zawng kha ka lawm a. Keipawh ka dawng ngai lo khatiang kha maw. Chuan a hlu em em hetiang. Nangmahni atang hian bakah Harsatna ni nge ti mai ang i Inthian ka sawi tur ka bo vek. Inthian thatna hi chu hei rilru hei mi in mi thenkhat hi chu hei inthian inthian thatna ah hian hre hei mi mi treat phut ngawr ngawr te hre leh mi ih a dera va fak ngawr ngawr te leh a dera inkawm hi awm a ni chu beisei neih beisei let thil let leh tur ang chi beisei ngawr ngawr anga inkawm te hi an awm a ni chu hriat chu chu ka ka ei ka hmu ka hmu hnem ve tawh a ni chu maw chutiang chu chu a tha lo ka tih lai chu mah ka tih lai chu a nia chuan 2016 atang khan an inkawm tawh a compliments ka tih ang kha kan la inpe miah lo hmaichhanah inpek ka har lutuk chuvang chuan hemi production a hetiang an siam thei kan mahni kan kan mahni kan friendship test hrim hrim hi a tha ka ti kan in tawngtai sak kan in tawngtai pui tawnna te ang te kha a pawimawh ta thil eng pawh ni dawn in a tih ngheh phah niin ka hria a a tha em em a chuan leh chhungkaw chhungkaw thil hriatna tur te hi vang a maw i thian tha tak tak mi zawng zawng kan hrilh thei chuang mi lo chhungkaw thil phei chu min zawn hmasa ber tu pawh ni ve thei si chhungkaw thil phei chu hei mi zawng zawng hnena hrilh chi ni miah lo ta Thian tha a kan Tiang lo ngaih hrilh ngamna tak tak. Hei hei close tak tak ang hi chu awm ve a ni. Hetiang ah khan hei kan hrilh ngamna tak tak eng ni ve. Hei Pathianin nangmahni min pe hi ka lawm. Chuvang chuan Hive production hi a hlu ka ti. Hive production zar a hetiang kan awm thei hi. Hetiang in compliments te kha ka dawng dawn miah lo nia hei awm lo ta se. Kan inhre tawn thar a tiraw. Pathian hnen atanga Kan indawn tih hi hriat tawp, kan indawn ka ti mai hei. Ni lo. Pathian in a min pek kan in ni. Kan in ni. Kan ni. Kan in ni. Pathian atang i a intawng kan nia chumi chu ah hei tun zelah pawh hian khami a nihna kha kan hre chho telh telh a, kan hre chiang telh telh a, kan tawng chho bawk a. Chuan keini pawh Pathian atanga ti hian inkawm kan ni ta. I Pathian min pek in tak zet. Chuvang chuan enge i khawvel lampang atanga thian va zawn tum kha chu a tluang thei lo. Chuvang chuan i tun thleng in aw Pathian, Pathian rinchhat, Pathian i number one a neih phawt hian engkim hi tlo tih ka sawi duh. Rilru tha pahnih a ni e. One, two, three. I phur ri zawnga lo chhawk ang che. lungngaihna zawng zawng nen Hmangaihna in a lo pawm ang che Amah chu i rin tlat chuan nunna thar a pe ang che. Hive Production Friendship Test In in awm Hive Production Friendship Test in lo thlir avangin kan lawm e. Hive Production Friendship Test hi tha in lo tih chuan comments leh likes in lo pe dawn nia. Bye! Bye bye! India rama tukverh leh kawngkhar siamtu brand tha ber leh rintlak ber kum 30 a upa DCM Sri Ram brand Fenesta chu Mizoramah a lo lut ve ta. An glass zawng zawng hi motor a darthlalang an hman toughen glass ang a nih avangin a keh ve mai mai thei lo a ni. Fenesta hmangte tan kum sawm warranty pek an ni a, kum sawm a ral hmain profile defect a awm a nih chuan company in a thlawn vekin tukverh an thlaksak dawn a ni. Fenesta product te hi soundproof, waterproof leh dustproof an nih avangin ruahtui tla te, kawnga motor tlan ri bengchheng lakah te leh pawna vaivut lo lut tur lakah kan inchhunga veng him fek a ni. Design hrang hrang za chuangin kan siam thei a, a man chu i duh dan design leh size a zirin a toin a tlawm thei a ni. Thosi leh rannung thlawk inchhung an lo luh theih loh nan bug mesh chi hrang hrang kan provide thei bawk e. Rawng pawh hi duhthlan tur chi riat ngawt kan nei a ni. Starting price, 600 per square feet, Eldorado Agency, Hmungkawn Sairang Road. Hive Production 10 Things Must Have with Sang Bui. Vawiinah hian Hive Production Ten Things Must Have ka rawn ti ve dawn a. Ten Things tih khan wardrobe essential leh daily essential angin ka rawn then a. Chuan a hmasa berah chuan wardrobe essential kan ti phawt ang a. Hmeichhia kan nih chuan ih eng nge thil ṭhing thei lo kan kan wardrobe ah khan thil ṭhing thei lo na kum te pawh a kum leh te pawh a la la hman theih zel ang tur hi ih awm awm se ka tia chu chu keimah bikah chuan leather jacket hi nia leather jacket basic leather jacket hi pawimawh em em a keimah ah chuan. A chhan chu entir nan ah leather jacket chu ah hei dress te kan hak pawn a inhmeh ta chuan casual nen te pawh a inhmeh ta black pants nen te pawh a inhmeh a chuan hei lo ni phawt se chuan a dawt leh ah chuanin ah hmeichhia zawng zawng ina kan mamawh ka tih leh chu keimah pawn ka mamawh em em chu basic black pants a nia ih black pants tih hianin ih hmeichhia zawng zawng chuan a nih ka ring a ih eng nge he kekawr hian ka pian a ti lang nalh tih ang chi kha kan nei vek ka ring a chu chu ih keimah chuan ih he kekawr hi nia ih mahni pian a zirin a inang lo theuh thei a chu chu umm a then chu kekawr dum hi a pawimawh em em a formal ah te hak theih mai a. Chuan eng nge casual te pawn a va hak leh theih mai a, tin semi formal pawn a hak leh theih mai a, chuvang chuan kekawr dum tha deuh pakhat hi ka nei ngei ngei a, chu chu eng nge hei hi nitin ka ha chhuak lo a, ka dah tha deuh a, tlema inchei nan emaw tlema hei function atan te ka dah deuh a, chuan hei pants hi pahnih ka rawn keng a, basic jeans a ni leh a hei hi ih jeans hi ah Jeans pakhat tha deuh nei hi tul ka ti em em a eng nge kan pian mil eng nge kan pian mil a hei kan flow te han hide thei tur jeans hi chu kan neih vek ka ring hei hei ka mil tawp tih ang brand eng brand te pawh kha kan chi hrang hrang kha kan mil ta keimah bikah chuan hei hi nia. Zara ania mahse ih Zara kher lo ih khawchhak jeans te pawh hi keimah chuan ka pian nen a inmil tawp a mah chhan chu jeans hi nei a ngai ka tih chhan chu ih a hma black pants ang tho khanin ih eng nge casual ah engah pawh hak thei ta eng pawh mila jeans chuanin sneakers a mila heels a mila chapal flats a mila. T-shirt a mila tikhan chu chu hei hi a pawimawh em a keimah ah chuan jeans jeans leh black pants hi te an pakhat angin lo ni ta se chuan a dawt leh ah chuanin white sneakers hi a nia white sneakers hi a pawimawh ka tih chhan chu ih hmeichhia chu hei chi hrang hrang eng mipa te ang ni loin eng nge kekawr tawp kan ha lo ta. Eng nge dress te kan lo ha a kawr fual te jeans te kekawr dum te khati khan sneakers var hian a mil vek ka tia chuvang chuanin ka ngah em em a ih mahse eng nge hei tlema dah that deuh hlek tlema eng nge len chhuahna ih uluk deuh hlek a hman bik tur pakhat hi chu ka nei a enkawl uluk ka ngai deuh hlek a mahse thil var neih then tawh chuan ih. Min hriat thiam tho ka ring a, ih eng nge ih a var te chu hei ih robin ten emaw han sel ila a fai duh em em ta chu chu hei hi pakhat chu nia chuan in hriat tawh angin ih ka sneakers ho hi a tlangpui thuin ih ka ke te ta online te hian chah ka tum thin a mahse a vanga 3.5 bun phei chuan chuan Instagram ah han Originals here tih nia anmahni hian Mizo tho an nia ih Adidas a te a te hi min lo ngaihtuah sak thin a chu chu in lo hriat ve duh chuan chuan khang kha wardrobe essential ah chuan lo ni ta se chuan a dawt leh ah chuanin hmeichhia nih chuan rimtui hi pawimawh ka tia chuan hei hi ka perfume te a ni ta hei hi ka favourite a nia mahse nitin ka hmang chang lo ta mist hi mist hi a tangkai em em a keimah ah chuan. Eng nge ih a rei lo a mahse dawr ah te ka chhawp a tikhanin chhunah ih eng nge han intih fresh nan te ka hmang leh a tikhan perfume hi chu ih inkhawm nan te inchei deuh hlek wedding a kal ah te emaw tiang ang khan ka hmang a chuan hei hi ih eng nge a rim hi coconut deuh hlek a nia a rim tui ah a rim a rim a rei lo a mahse. A rim tui lutuk chuang kha lo ni leh se a dawt leh ah chuan skin care hmeichhia kan nih chuan in invawn fai a in invawn that ve a ngai ka tia chu chu a pawimawh ber a basic skin care ah chuan keimah bikah chuan hmai bul mi ka nih avangin hei hi heng ho hi serum cream leh sunscreen sunscreen hi pawimawh em em a umm kan kan vun hi ih eng nge kan kan vun hian keimahni kan look dawh eng nge khami min ti lang tha tu vun a that chuan hmel pawh a that a chu chu eh ni atang hianin eng nge thil hlauhawm tak tak a awm a chuvang chuanin sunscreen kan inhnawih ngei ngei hi ngai ka tia chuan hei hi ka favourite chu a ni em em chuan lo mahse tuna ka hman lai ania mahse hmai bawl mi ka nih avangin kei chu ven ngei ngei ngai avangin heng hi ka favourite te ania chuan a dawt leh ah chuan makeup hei hi ih makeup a set ania holiday holiday set an tia tart tart chuan en ula eyeshadow a awm a blusher highlighter a ni vek a hei heti hian zinna pawh ken mai a awl tawp a ti hian ih lehkhabu ang deuh nia hei hi mahlimi ta ka lei nia umm eng nge ka neihna rei tawh a hek lo tawp ti hian hei eng nge hetah han mirror a awm bawk a tan maw chu hemi neih chuan a dang vak nei a ngai lo tangkai tawp chuan a dawt leh ah chuan mask hi tunlai khawvelah mask vuah hi the new normal an tih tawh kha maw chuvang chuanin mask hi. Pawimawh em a khawiah pawh kal ila mask hman ngei ngei a lo ngai tawh a mask phelh loh tur te an tia kha vang khan kan invenna chi khat ania chuvang chuan mask kan hmang tawh ro ro nih chuan kei chu nal deuh deuh hman ka duh a chuvang chuanin ka kawr mil te ka kawr mil te ka hmang vel thin a heng ho zawng zawng hi ka student te siam ania a then chu kan thui ni tho mahse hetiang te pawh eng nge tiang te pawh hi ka hmang tho a. Ka rawn keng teuh mai chuan a dawt leh ah chuanin herbal tea hi hei pakhat ang ni ta mai se herbal tea hi ka in nasa tawp a ih herbal tea loh thil in chi hrim hrim hi hman atangin ka uar tawh a ni chu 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 eng nge ih tunlai phei chu unicity ka in nasa ta eng nge. Zingah ka tanna chu Unicity Activate tahan ginger te eng nge ih eng nge tel a awm nual ang thil tha chi hrang hrang a ni mai umm chu chu tuilum nen ka in ta chuan ih hei Nigene Nigene hi in hria em chu ka hre lo a ih thla khat leh tih chu ka ei ve tawh a ih a tha tawp ih eng nge hei. Ih supplements ei reng reng hian kei chu ih eng nge a tablet a ei teuh teuh kha chu kan kal tan a lo tha lo ve thei tih ka hriat avang khan heng hi a powder form a nia matcha te hi tlem a chauh deuh hlek in ka in a tikhan nilengin energy drink in ai chuan chuan thingpui hrim hrim hian ka inti dam a ni mai ih eng nge. Nileng a ka hun 50% hi chu thingpui ka in tih ila ka sawi sual ka ring lo. Chuan bakah zinna han keng dawn ila a awlsam lutuk heng te pawimawm kan phawrh chhin ange. Hei ti hian khawi emaw kal duh la ti hian i ken mai theih ta. Chuan tuilum emaw tuilum pep pep in emaw a lo awm rem chang lo leh tui vawt nen te pawh a in theih tho ta. Chu chu that. A dawt leh ah chuan notebook leh pen leh pencil hi ka nunah khan a pawimawh em em a chhan chu tiang ka rawn ti diah a notebook hi hman atang tawhin kei chu diary ziak thin ka ni ta diary ah thil chi hrang hrang eng nge high school kal lai pawn chumi chu vawiinah ka ti a tia han ziak thla mai chi hi ka ni ta chuan tunah fashion designer ka lo nihna angin eng nge. Pencil pencil leh ah eraser leh pen hianin ih kan thil ah kan thil thui zawng zawng hi a hmain ka design lawk vek ta a nih chu chuvang chuanin ih design bu te ka siam ta a tikhanin notebook hi chi hrang hrang ka nei a ina ina chhawp te ka nei a chuan dawra chhawp te ka nei a ih ka ken chhuah te ka nei a tikhan eng nge heti hetah hianin umm. Inah ka hman chang changin design te ka siam ta a chuan a nih loh leh eng nge umm Dawrah te ka hman hun awl ka neih laiin ih tian ka siam ta chu chu design bu ka tia hnuah hmanhmawh deuha thil design ni lo ngaih khan ka va en leh mai zel ta chuan chutiang a nih loh chuan ih notebook hrim hrim hi ka ngai hlu chhan chu vawiina ka thil tih tur te ka ziak a a chang chuan umm a ni lo leh eng nge thil mi ina ti rawh min tih ka hriat chhuah lo tur te tiang ka ziak thla zauh a han en leh hianin ka lo hre leh ta khang zawng zawng kha phone ah phone ah chuan a tih theih tho ka hria mahse eng nge notebook a hman ziah hian ih eng nge keimah bikah chuan effective bik a chuan thil reh reh eng nge rilru hahna deuh te ka lo nei nih pawn ih ka notebook ah khan ka ziak chhuak a tikhan mi bula sawi loh khan tikhan kan sawi chhuah tawh chuan ih kan sawi chhuak a ni mai a kha mahni kan lo thaw veng ve chuvang chuan notebook hi notebook leh pen leh pencil hi ka nunah chuan a pawimawh tawp ta chuanin. Chuan a tawp berah chuan ka keimah a pawimawh em em a pawimawh ber zawk chu ka bible hi nia bible hi ka neihna rei tawh a umm middle school kan kal lai vel train niang P C girls ah ka kal thin a enge nitin devotion kan nei a bible te min chhiar tir thin a khata tanga ka neih tawh kha niin ka hria a chu chu ih ka hming hei a hlui tawh a mahse ih. Hei enge amah amah hi ka bel ve tawh hrim hrim he bible hi ih enge ka thiante pawn an hming an lo sign ve duat tawh a ka hming sign te chu chu ih enge bible chang kan zir thin a chuan hei bible chang khat te te kan zir kha ih min line tir thin a ni chu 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 he bible ah khan ka hman avang hian umm enge amah hi ka bel tawp a chu chu pasal ka neih pawn ka chhawm a ih. Ilo tian ih dawrah ka inchhawp a tian eng nge ka ka table ah khan ka dah a chuan ka hman ka hman chang changin ka va keu a tian ih tian ka keu tawp a ka duh duh lai ka chhiar a kha kha eng nge ih ni khat a chhiar loh tawp ai chuan ka tia kha kha a lo tha ve hrim hrim ka tia chhan chu ih eng nge ih bible changah hianin kan nun dan tur zawng zawng chu awm vek ka tia chu chu eng nge lehkhabu dang zawng zawng ai hian a lo pawimawh ber a kan lo en kan thin a. Chu chu kei pawn tih chang ka ngah mai. Chu chu eng nge a tawpa harsatna te kan han tawrh hianin Bible ah khan han en ila tawngtaina nen thanna chu a lo awm vek a chu. Chu chu hei hi keimah chuan a pawimawh pawimawh tawp a ni mai. Bible dang tunlai chhuak te pawh hi an tha an a tha vek kan nei tho mahse mahni Bible duh bik in neih vek ka ring. Chuan ka Bible chang duh ber chu Psalm 37 na changa i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang tih hi tunlai kan boruak nen pawh inmil ka tia, kan awm dan tur chu Pathian thu thu nia, tunah hri, hri te a rawn thleng a, ih mihring ina thei pa tawpa ṭan kan lak pawn kan tih theih loh chin a awm a, chutah chuanin eng nge kan chunga roreltu leh kan awm dan tur chu Pathian thu thu nia. Chu chu a tawp nan ka rawn sawi duh chu a ni. Hive Production i lo thlir avangin kan lawm a, he channel hi lo like in lo subscribe in lo comment ngei ngei ang che. Hmum zavaiin. MSR Online, Nun ti awlsam tu leh ti nuam tu, App Store leh Play Store ah download ve rawh le. Tunlai khawvel digital world ah hian engkim digitize theih chu digitize a ni ta zel mai. Printing lam te, packaging lam te pawh he inthlak thlengna hian a tuam chho mek a. Mizoramah Printline chuan high-end digital printer leh album making machine khawl hmangin thlalak leh album a print a, album siam leh cheimawi thlengin a khawih thei ta. Professional camera a ni emaw, digital compact camera a ni emaw, Phone camera a thla i lak te kha i hmuh ang chiah khan kan lo print sak ang che. Hemi bakah effect hrang hrang kan pe thei bawk e. I duh angin binding pawh kan khawih thei nghal bawk. He kan kut chhuak hi kum za daih an ti. Tui leh sik leh sa inthlak pawhin a lem a tih pherin a tih danglam loh a ni. Packaging items hrang hrang sarang, box siam thlengin kan ti thei e. Print line, 8787 484 179 9774 591 924 photoprintline 19 at gmail dot com. Ka rawn lut ila. Ngaw rawh to awm em ai. I rin lai na tlawm ang. Chuti leh chu ka chhungte ka va hruai ve aw ka va kal lawk ang. Website Chamari ram hnunawt ah hian thawmhnaw changkang si, man tlawm si, cheng 300 atanga ei tan kan zuar a nia. Naupang atanga pitar putar thlengin an hak awm chi a awm kip vek a nia. A hmun hma a felfai avang hian zam lo la, lungngai lo la, tlang nel takin rawn bazar ve bawrh bawrh rawh le. LG Life's Good, Khawvel huapa electronics company lar leh lian LG Electronics chuan i tan bungrua range thar chikim an rawn chhawp chhuak leh ta e. I budget mil ang zela product tha LG LED TV, washing machines, refrigerators, water purifiers, air purifiers, air conditioners, microwave ovens, home entertainment systems, bluetooth speakers, X-Boom Music Systems rawn bel chiang ve rawh le. Mizorama consumer te rin kai ber leh number one choice kan ni thei zel hi Mizoram mipui te chungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. LG number one in technology, number one in after sales service, number one in customer satisfaction, inchhung mawi leh nuam LG nen ngei aw. Easy monthly installment in LG product te hi kan pe chhuak thei reng bawk e. Authorized Distributor for LG, D3 Business Enterprise, Ramhlun North. One, two, three. Hive Challenge Birthday Team. Kei hi vawiin atan Kei hi vawiin atan birthday girl Hoya bia ka nia. Kei hi vawiin atan birthday boy Matthew Peka ka nia. Chuan vawiin a kan challenge theme hi in hmuh ang hian hei i birthday theme a ni a chuanin a challenge kal dan tura hi kan mit an tuam anga chuan kan mit an tuam hnu khan thil a rawn dang a kan khami ei tur te thil chi hran hran a rawn dang a chuanin kha kha kan ring dawn a ni lo thlir ang lawk aw in ram lawk kan ngai hre In ring em? In ring em? In ring em? Kei chu ka in ring a nia. Ka ti ve thiam lo. Le, ṭan dawn, ṭan i la. Ṭan ang aw. Tunah kan mit kan lo tuam ang. Dah deuh tawp mai. Chalo. Engmah ka hmu thei lo a ni. Engmah ka hmu thei lo tak tak awle. Blindfold. Alright. Ti thei em? Eh, happy birthday. Eh, oh. Happy birthday. I kum i kum en zan nu nge. I kum 20 vel. Oh. Ei tur a nih hmel a. Ka ei dawn. Two rocks. Oreo. Ni lo. Oreo chu ni lo. Oreo. Mm mm. A ni. Ni lo. A ni. A ni lo. Oreo ah te chuanin a chungah biscuit pangngai nia a chungah cream an dah ngai hle hei chu. An dah awm. Ah a mi. A niang Oreo. A ni lo. Eh okay. Okay. Eh te hi lo ka la ka hre ngai. Seaweed. Ei thei mi. Seaweed. A ni ngei hi aw seaweed. Rapper emaw ka tia. Dang aw. Ready? 1, 2, 3. Kurtai, ni em? Ni ngay. Mm. A ni tiraw? Mm. Okay. Matthew, one. Nó có tui. Tui lạc rồi. Hei hei. Ready? 1, 2, 3. Eo. I. Cái khó. Cái cái khó cái khó. Mika Mika. Ừ. Ka hria. Lemon ni si lo. Anh anh bốc lo. Ni na. Tui ro anh lo. Anh lo, anh lo, sul ro. Yes. Sul rep. Rep. Rep ami. Sul ro nghe. A ro. Anh nhá. Ôi anh hẻm ro gì khó. Nè. An ur ro. An ur ro. Ka hre na. Ni sa. An pho an pho ro. Ka sawi hmasa. Beef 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 ro ang chi kha. Ui tui tut. Beef. Hre mai em. Hei kha a pum pangai ang chi kha. Bawng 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 sa ro. Tio tawp. Bawng sa rep. Bawng sa rep. Ka risk ni hei duh dur. Ro. Bawng. A ni a nge. Bawng sa nia maw? A nia. A ro i sawi kha di. Eh. 1, 2, 3. Chocos. Hey. Vawksa rep a ni. A ro ang kha a ni. Kha vawksa vun. Vawk vun. Ro rep. Vawksa ang khan an ro a ni lo. A ni a ni. An hep. Vawksa vun. Ting tere. Ting tere sweet. Ni mi. A hre nang. Nga niang. Ê, ui tục. Eo, volume ve. Thingpui sen. Thingpui hang. Ka hre lo. Green tea. Ni em? Green tea ni lo ang. Thingpui chu nia a lum a. Thingpui sen. Sen maw? Engtin nge sen ni thei hriat i hmuh theih loh kha? Sen hang. Sen hang. Ai! Khawnge spoon chu? Sauce! Tomato sauce. Woo! A thak miah lo nia. Ei ta che. Lo lo. A lei pila. Ka tap miah lo che. Thirtute Hive Challenge in lo en avangin lawmthu kan sawi a, chuan i tun tuna challenge a winner chu keimah ni lo in thawi a mi ni. Chuan chuvangin Matthew-a'n birthday song min sak dawn. Hreh viau mai la kan sak sak ve nge. Ka sa tawh. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Hoya Bia Happy birthday to you High production in lo en avangin Kan kan lawm lawm e. e. Bye. Bye. India rama tukverh leh kawngkhar siamtu brand tha ber leh rintlak ber kum 30 a upa DCM Shriram Brand Fenesta chu Mizoramah lo lut ve ta. An glass zawng zawng hi motor darthlalang an hman toughen glass ang a nih avangin a keh ve mai mai thei lo a ni. Fenesta hmangte tan kum sawm warranty pek an ni a, kum sawm a ral hmain profile defect a awm a nih chuan company in a thlawn vekin tukverh an thlaksak dawn a ni. Fenesta product te hi soundproof, waterproof leh dustproof an nih avangin ruahtui tla te, kawnga motor tlan ri bengchheng lakah te leh pawna vaivut lo lut tur lakah kan inchhung a veng him fek a ni. Design hrang hrang za chuangin kan siam thei a, a man chu i duh dan design leh size a zirin a toin a tlawm thei a ni. Thosi leh rannung thlawk inchhung an lo luh theih loh nan bug mesh chi hrang hrang kan provide thei bawk e. Rawng pawh hi duhthlan tur chi riat ngawt kan nei a ni. Starting price, 600 per square feet, Eldorado Agency, Bungkawn Sairang Road.